Vawiinah chuan guitar lesson thar kan zir ho leh ang a, vawiina kan zir ho leh tur chu Israel-a pachuauin siamtu kut chhuak tih hla sak kha guitar ah per dan kan zir ho ang aw. Ahh ama play na acoustic version ang deuh khan ka rawn ti dawn a, ah ka rawn sa mai dawn a keimah chuanin a chhan chu a hla nena rawn play mil khanin buai ka hlauh deuh avangin A standard in play duh kher a nih chuan ke pawh hi second fret a in lo vuah mai dawn a ni a, tian a intro chu kal ang. I thlir ang u lal pa thil siam na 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 Khatia play kha a ni mai a. Hmasa berah chuanin G kan hmet ang a, G kha kei chu tlai a bass line hi kut zungpuiin a awlsam zawk avangin six string third fret ka hmet a, kut zung chalin first ah third string second fret chuan kut zung u hian Fourth fret ah ka va hammer on ang aw, second fret atang sixth string ti chu ti chung khan ti khan kut zung te pawh hman thei kut zung u pawh ti khan kei chu kut zung te ka hmang zawk a ti khan aw kan ti ang chuan second string third fret ah kan ti leng a kan slap nghal ang aw ti khan aw kan ti ang a E minor ah sixth string leh second string a open chuan third fourth chuan kan slap ang ti khan a hetlai kan slap khan kut zung chalin third string a open kha a zuk ti tel ang a tiang hechung khan a slap tel bawk ang a bul tangin a ti khan a. A dawtah chuan ti hian a kal leh ang a. Ti han a, hmasa berah chuan ti hian a kal ang. C kan hmet ang a, C ah khan fourth string kan open ang a, fifth string nen khan kan ti dun ang a. Chuan fourth string open kha second fret ah kan hammer on ang a. Chuan third string kan open ang a, kan slap leh nghal ang. Tikhan a bul tangin. Tikhan a. Chuan a dawt ah a ngai bawkin. Tikhan a. Chuan kan slap ang a, hemi kha kan la dah reng a kut zung te kha kan hammer on ang a, kan pull off ang aw tikhan. Tikhan. Kuzung chal khan third string kha ava ava hem tel ang aw. Tikhan a bul chen kan tih la chhin ang aw. Tikhan aw a dawtah chuan ten kal leh ang. Tikhan aw. Hmasa berah chuan E minor a second string open leh sixth string open chuan second string third fret ah vawi khat kan tia kan slap nghal ang aw tikhan a chuan A minor ah second string first fret leh fifth string open kan ti dun ang duh leh tia kan thai chho vek thei aw tikhan a utangin Kan step ang aw khami zawh khan chuan tin kan ti thei duh chuan duh leh kan va ti chawp ve thei kha chu a nal kan ti ang kha ti khan aw hmasa berah chuan D kan nghet a kut zung lai kan dah sur ang a hrui hnuai ber leh fourth string open kan ti dun ang a chuan hrui hnuai ber kan open lai khan First string second fret ah kan hammer a lang aw. Chuan kan slide ka tih kan thai chho anga chuan tiang kan ti ang aw. Zuah khan kan slap anga chuan G ah ti han aw G ah khan kan ti ang chuan a verse ah kan lut ang aw bul chen kan ti leh chhin ang aw mung changin. Tihian a kal ang aw. Chuan a verse ah kan lut ang a, chuan ah khami a intro kan play zuah khan a verse ah kan lut ang a, a verse ah hian ah a chord hman ho ka rawn sawi ve hrim hrim ang a, G, D, C, E minor, B minor khan kia kan hmang ang aw, tiang kan ti ang. Chuan a intro tawpna kha tiin a kal ta, a verse a kan luh dawnah khan. Tihian kan tawp a. Chuan ten a verse ah chuan kan lut ang. G ah hrui chung leh hnuai lampang kan pawt ang a, I ah khan kan lut nghal ang a, khami kan pawh chiah khan I thli kha kan ti ang, kan thai chho leng a, kan slap leng a, I thli chuan E minor ah ang ti khan ang u a thleng khat ti khan a lut ang a, kan pawt leng a, kan thai chho leng a, kan slap leng a, ang u la ti khan kan ti ang. Chuan C ah khan hrui hnuai lampang leh six string, fifth string, third fret a kan ti dun ang a, chuan kuzung te kan bel ang a, second string third fret ah kha kha hrui chung pah hrui chung ami nen khan kan ti dun ang aw. Ti khan aw. Ti khan kan ti phawt a, kan pawt phawt a, kan slap a, kan pawt phawt a chuan kan thai chho a, kan slap aw. Tikhan chuan kan ti nawn leh tikhan a ka ti tha leh ang aw. I thlir ang u lal tikhan aw. Thil na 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 ngai bawkin na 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 tikhan G ah kha chuan tah khan sen ru ah sawi sen rual an ni lo tih lai khan G ah tikhan kan ti ang aw. Na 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 chuan G ah kan tawp ah khan. Kan ti phawt ang a, chuan kuzung te kan dah sawn ang a, kuzung chuanin first string second fret ah ti khan aw, chuan second string third fret ah kan ti ri leh nghal ang ti khan aw, tiang ti khan aw kan ti chhin ang aw. I thlir ang u lal pa thil siam te hi hrilhna ni lo. Tikhan a ngai bawkin van dum pawl karah la na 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 na. Tikhan a kal ang a verse kha vawikhat a intro atangin kan play leh thin ang aw a verse a first verse a kha. I thlir ang u lal pa thil siam te hi chhiar se nel an ni lo. Van dum pawl karah te khian sia rual te lung rual ten zai an e. Tikhan a kal ang aw, a ka play ang thlap thlap pawh khan a in lo play lo anih pawn kha chu pawi chuang lo a. Chuan a chorus chu ti hian a kal ang aw. Aw va han mawi tak em. Ti hian a kal ang, a first line ah chuan C kan lut ang a. Tikhan a hnuai leh a chung kha kan ti dun leh ang aw. Chuan kan slap ang. Chuan B minor ah B minor ah khan hrui hnuai lampang ber kha kan ti lo vang aw. Second fret ah second string kha kan pawt ri tawh thung ang aw tah chuan tikhan aw. Aw va D ah han mawi tak tah khan kan pawt leng a, kan thai chho leh a kan slap leh nghal ang aw. Han mawi tak chuan E minor ah khan second string leh hrui chung lampang kha kan thai chho ang aw. Second string atang khan ti khan aw. Ti khan kan ti ang a, kan ti tha la chin ang aw. Aw va han mawi tak em. Zuah khan khami kan tih zuah khan hrui hnuai lampang kha kan ti ang aw. Ti khan aw va han mawi tak em. Ti khan a bul tang bawkin Lalpa thil siam ropui tak te hi. Chorus hi vawikhat ka rawn sa nawn leh chhin ang aw. Aw va han mawi tak em. Lalpa thil siam ropui tak te hi. An mawi zia hi Aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve. Chuan a a picking a kha chu nangmahnin a string in va pawh duh a kha chu a in duh duh khan tikhan nangmahnin a nalh ang khan in siam rem ve thei aw. Kha chu in thu thu ni sela a tin a kal ang aw. Aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve tih zawh khan a khawr a intro ah bawk. Tah hian duh leh hemi kha ha ha rin tih chuan tlai hian second string third fret ah khan kan lut daih dawn a ni aw bul tangin. A ah kan lut ve thung ang aw. Tikhan chuan a dawhah pawh tin a kal leh ang. Chuan tlai kha tikhan a kalin ka hria a, ka hre chiang chiah lo a, in lo ngaithla nawn leng a kal danah khan a chord ah khami khan a kalin ka hria maw A leh D ah khan kha chu in lo en leh mai dawn nia aw nangmahnin inzirna velah chuan second verse hi ka rawn sa leh ang aw. Ah duh chuan a picking pattern hi a phuah chawp hi nuam em em a hemi hlaiah hian a keimahni duh angin maw hetah khan ka tih ang thlap thlap lo pawh khan in lo play thei aw. Par tin leh thing tin te pawh an vul leh siamtu ti mawi turin sir va va khuai pheng pheng leng ten an be leh hringmi tan lunglawmna aw va han mawi tak em Lalpa thil siam ropui tak te hi an mawi zia hi sawisel an ni lo aw kei zawng ka thlir bang thei lo ve. Fur khaw thiang len kawn a sen mana na thlir nin har kei ka ta tha la pawh na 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 mawi turin a lyrics ka thiam lo. Aw va han mawi tak em. Tah te pawh khan kan strum daih thei ni chu maw. Aw va han mawi tak em. Lalpa thil siam ropui tak te hi an mawi zia hi sawi sen an ni lo. Aw kei zawng ka thlir vang thei lo ve. Tikhan a inthiam theih mai ka ring a tlangpuia chu ka play ang thlap thlap kha chuan thenkhat tan chuan play chu har dawn tih ka hria chhan chu helai a har a a ni ang thlap thlap a han inzirtir te hi har ve a khami ni vang khan khami ka rawn play chhuah velin en atang khan nangmahni a tlem a thiamna in lo hmuh ve kha ka beisei a chuan nangmahnin a in lo in zir nan tangkai ka ring bawk a ni tikhan guitar lesson leh pekah kan inhmu leh theuh dawn nia.